ole then tiu hetla ga kan mu hi enge min entir kan ti chuan tunlai kan khovel omdan dik tak ani to tuipui a mi pakhat asla a min puiro ti in a hlom a ma se asira mi te chuan an kut an phar chuak lo an phone an phor a video an la jok ani like monan view monan mi hring nun na a in content an ngai poi mo jok tunlai khovela chuan mi pui a in hlalak a masato hei hi kan khovel thar chuani ma se kaini mi zo a chuan heting hi ala om lo hlau a awan nei hlak hle namdang vai housing a chuan heting hi atam to lutuk mi pui ngai te pui a in video lo lak an hlang jok thin chuwangin tranpui ngai te tranpui hi iching zelango ole ka thu soi hi try ti ni chuan khongai tak in min lo like sak ta che kalome